Miss Bunny hi vampire ani em. Amma saberin vampire te chuan mi ti sen an dot lo le. Ti sen an in thin ani. Amma sa jok ti sen dot chi hi chu ani aringam lawa. A chan chu a ti sen dot na te tangin ol sam takin man chua thei ani don tlata. Chu wangin ai ina in mai chi ani mel. Chu adi kem lo enang. Aha an point video a hian thil engemaw chu a in nge ya. Hei hi thi sen chu ni mai thei. Mà xe thi sen ni ta se ai in khian a mui khi sen hal thot thot tu ania. Mà sẽ cần en zel chuan thi sen ni ravin thing pui zo kani. Chu wangina point ma sabe kon vampire ani chuan thi sen ado te mo a in thrin tu ani ti chu dik lo phot. Ado ta chuan vampire chuan thi thei dawa ti hlum tuan nei ni ro chuan gai tak tak an dam thei. How long have you been 17? A while. Miss Bunny hi da dam reng em chu kan fin fi tu chu ni. A ai ji account kan check chuan thil post hun da hi janwa kan som hnia mi dai to ni a. A gai to le mai a thi to ni mai thei. A ril si kan en lenga. Hi chu na thum kal ta mi ni tlat. Ma se ni thum kal ta pola kai thawa an YouTube channel khiang te ko pulsi an le tai la. Da ka som pro kal ta po khan video thakan la post sak tlat maya. Chu wangin Miss Bunny hi la thilawa. Vampire kan nilawang kan tingot thei ta lo ni. Vampire chu gai tak tak an dam thei wangin a thi phot lo chuan vampire lo ni nge ya ti a chiang thei ta lo ni chu. Adot le chuan vampire chuan ni san ti thei lo. Tin ni nan taksa chun chuan lungluang mai nan tle sep sep thrin ti Twilight movie atang khan kan khiang. He video hi uluk de vin entala. A taksa ni na chun chi hian eng tin nge om le. Ilo muem. Atle sep sep. Kha video tang kha chuan akin tlelom le ta view mai. A point dot le chuan vampire hrim chu an vuna ti se sen no an nei ve ngai dawa. An dang lep thrin ani. Chik ta kai en chuan a vun hi dang em maya. A sen no lo be po hi makeup mang le light manga ti sen chop chun sen chop ani ti kha thayang. Chu wangin hemi po na po hian zo na lian tak a piang ta ni. Khang kan te na tang khan vampire ani nge ni lawang khoi kha nge kan thalom jok comment ai lo soi don ni o. Zel don cheu ni. Mi hring hian mi zia chi khang kan ne ke mani a hian chu kan bula omte zu hian chu kan mi zia kan ran chu ti ko chu ain ang lo thrin ani. Ton tu ma khan Miss Bunny chan chin kan kon tia. Miss Bunny vampire ani thei dan tu ha fiam thuin kan kon ti ta ni. E chuan fiam thuin a vampire ani thei dan tu ngo ta kha ka va tin zon ta kha tiang ani kha chuan ani thei dan tu ha kon lang ta ni. Chu tiang deuh chuan kan bula omte zu hian kan mi zia kan ran chu ti ko dan hi adang thrina.
Trend khat bula chuanin ipang chang viau mai theya Trend khat bula chuan sual viau theya Trend khat bula chuan fel viau thei boka Trend khat bula chuan thina che viau theya Trend khat bula chuan tong tu lo viau theya Trend khat bula chuan tong tu viau thei boka apoi mo beka chuan imi zia thabek ania I khria takha han ngai to wang ta la ti chuan tu bulai om khan nge imi zia thabek ania I khria takha ilan chu teu thin ngai to bok la ti chuan itana mitik le itana mitra I kha thei don ani atlang pun kan mi zia thabek kan lan chu teu na te hi kan mi nel bek te ani mo kan du bek te khatiang kha ani khek lo mai theya kan mi zia thabek lo kan lan chu teu na mun na te hi kan mi du le kan ngai na zong te po ani zok mai theya ama ko chu kan mi zia thalo kan lan chu teu thin na tebula kan om tam chuan kan nun hi lim lova lim lo na tama lom na tu ka tlema nungai na atam be kan ni chu ama ko chu min hi tu ni tuk lem lo poni ma se kan mi zia thabe kha kan lan chu teu thin na mun bula kan om tam chuan kan nun hi ha dama alim zo kan ti in an soi ni chu wang chuan tun tuma kan video ena tonga kan zo chu tu ka chuan tu bula nge I om hian tu bulai om hian nge I mi zia tha iran chu teu thin ti kha ku tu lo ngai tu chuak la ingai to chuak thei ni chuni ta nan mi tha lai midik I kha thei don ani chu ola ti chuan kan channel dang pakhat tu nei en mek lo zok hemi to na kon lang zok a hian TV show than khat kan le din thina kha kan da thina chu I do khriat lo takin helai hian in hemi channel zok a hina a en thenga tin na to pa video description a kan kon tak lang bok nga akon lang don boka ti chuan kan channel tamilo en sak le zel tu kan som bok chiwa to na tan chuan khati zong khane post se content enganga mo kan long ai to chozel lon ni o tu tok phutang le chuan hei hi en tran ngal le